Vawiinah hian Dampa Assembly Constituency chhungah Dampa East Block leh Dampa West Block a lo piang tawh a chumi hnuah Dampa South Block a lo piang thar leh ta a chumi Dampa South Block Dampa South Block mnf lo piang leh ta chu vawiinah hian. Dampa South Block mnf eh a huam chhung khaw hrang hrang a unit hruaitu ten a lawmna hun helai Marpara volleyball court tualah hian hun an hmang dawn a eh chumi hun chu tawite video kan rawn thlir dawn nia hei hi Marpara ah helai khawlum ang reng tak hnuaia mnf ho hnam run a ni a a bang dap a chung di a ni a a chhuat dap a nuam ang reng khawp mai tih pawh kha kan han sawi tel leh a ni e umm tihian vawiina dam thukhawm thap bawk a ni. Party thenkhat candidate mla nih tum ni ve teuh teuh chu lo kal a. South Block Aw zai ang aw an han ti tur Bengchheng hrih em mai. A inang lo ni tawh. Tunah hian Awle. West Block President Pu thu sawi mek a. Ka sawi leh lawk duh chu hei. A dawtah hian Pu Tisipa chhung an thu sawi dawn a nih Dampa hmel e. West Block chu block hniah then a lo ni ta a. Hei keipawh in mi hriat angin block president na leh Tunah hian he lamah te pawh hian an lo thu a ni a sa a kan sawi ang khan khua lum hle mai a a ni sa laiah chuan awm ngam a ni lo tiang hian a daihlim lai chu in vawiina Dampa West Block mnf block thar lo piang. Ahh a lawmna hun hmang hian helai chheh vela block chhung unit hrang hrang atangin an inchhiarna ah hian vawiinah hian mi zahnih sawmli vel an kal khawm a ni. Helai parachute hnuaiah hian hei an south block hruaitu eng emaw zat. An lo awm a tiang hian ni a sa si a a daihlim lai chu in ahh a daihlim lai apiangah sawn an thu khawm thup mai a ni e hmuh an nuam khawp mai a helai hi Silsuri Lalpa umm turi a ni Silsuri Lalpa a ni hei hi umm. Enge vawiin hian in rawn ti a? Hei block committee khan nei a. Block committee maw? Block thar? Block thar. Enge in block hming? South west block south block a nia maw? Dampa south block. Dampa south block maw? Enge i nih dawn tah chuan hruaitu ah? Hruaitu ah chuan kei secretary. Secretary tur tunah hian an bialtu mla Pu Lalrintluanga Sailoin thu a lo sawi mek a helaiah hian parachute an zar a. Parachute zar hnuaiah official lam te tlem a zawng an awm a saw laiah te tichuan khu lam volleyball gallery lamah khuan a mipui an awm a he lam kan hnung lamah hian ehh waiting shed ah a mipui eng emaw zat an awm bawk a ni umm he lamah hian. Helaiah hian a mipui eng emaw zat an lo awm leh bawk a a bul chiah hi thingpui dawr a ni a thingpui dawrah sawn eng emaw zat an thu thap mai bawk a ni a hmun a in en chhin teh ang umm hei sangkimi a nih hi umm thingpui dawr hi an thlir hmasa ang e aw khawlum hnuaiah khawlum hnuaiah mei inchhem vut vut mai a tunah hian forty thirty eight bawr vel ni maithei a ni a lum nuam ham ham khawp mai umm forty vel maw eh bawn tak a ni le tihian. Hei hi helai south block thar atanga unit hrang hrang atanga hruaitu lo kal khawm te an ni a an han enkual leh dawn a ni. Sorkar hmasa a cheng vei vel chi 70 chuang man te tin zing puk zing. Theih ang chen chen kan hawi kual dawn nia he lam thlang lam volleyball volleyball gallery a ni a hei hi volleyball gallery lamah hian tihian unit hrang hrang atanga rawn kal te kha an thu khawm thap bawk a ni. Vawiinah hian tunge president tur. Pu Pradip Kumar, CCOS BCP. Okay. Pradip ani chu. An hawi kual leh chin ang a. Tihian an sawi ang khan khu a daihlim chinah a daihlim chinah khuan tikhuan an thu phei nghuk mai a. Hei a var a var deuh hun anga lang hi nisa a ni. Tunah hian forty degree vel a ni. A bawn khawp mai thlanin min bual hlup hlup mai. Tunah hian Putisian thu sawi mek a ni. He lamah hian tlai lama a lawmna ruai an siam tur Marpara VCP Pu Dinpuia inah A intualah hian harmen khuk mup mup mai a hei helaiah hian ah ti hian ah bel chhuang phei thluah mai a ni hei siam ho ah hi khawmawin en chhin ila ti hian vawksa hi ehh mautuai nena chhum pawlh hi a tui an ti tlat mai a kan ei ve chhin dawn a ni hei vawksa nena an chhum pawlh tur mautuai a ni maw hei hi vawksa nena an chhum pawlh tur mautuai a nia zikhlum te pawh an chhum hang dawn a ni a an ei siam tu te in en lawk teh ang Pu Dinpuia Marpara V C P chhungah umm. An fatute an chau tawh awm hle mai hei lo thu thluang der der mai a biak ngam pawh an lo hei a tum bur mai hei pawh a a chau tawh a nih hi be lo mai ang tiraw siam zo tawh ami chawhmeh zo lo maw la zo lo deuh maw emaw he lamah hian hei hi ehh cheu ral khaw nula hmeltha thin a nia ehh tihian hei pu Dinpuia helai kan V C P nu eh Laisaw ral mawle cheu ral leh Laisaw ral a inang tep a. A tute hian hmel tha khawp mai a hmel hi an chhun a a kan han ti lang ve hrim hrim a nih hi Laisaw-ral nula hmel tha thin ma hei hi vawiin a helai hi kan ei siam tu te an nia nula bawlsawm pahnih exam engtin nge an exam dawn Sazual maw. Hei pawl 12 zirlai a nih hi nula lamah te an chawhmeh nge kan siam dawn pu hmun vawksa vawksa lo dang eng nge a. Mautuai te zikhlum te vawk lu bai te awm dawn em khan vawiin a Dampa South Block lo piang thar tur ahh a lawmna. Mipui kal khawm te an ei ehh siam chung chang te kha an thlir zuai zuai a nih kha tikhuan khulai volleyball court tualah khuan ehh an awm khawm thap a ni e helai a bulah hian helai marpara mizo hnam run kha a awm a an dak lut ve leh chhin zawk ang e. Namrun Marpara sponsor by Lalrintluanga Sailo Deputy Chief Whip Government of Mizoram lo inti kulh mai hei hi a chhung lam a ni a chhin ang a. Hei a lum bawk a niang e khai hei hemaw ih ih i kawr hnung lam kha khi maw ka lo en chhin lawk teng eee pui hle mai ngawi rawh lawk te lo la ding lawk teh hei hei hi dampa savawm dampa bial tan tih eee savawm pawh a senat hmel khawp mai a le. Khawi tangin lo kal khan ang ni? Marnot VC Secretary. Ah, a lawmawm lutuk e. Marnot VC Secretary ani. He lam pawh hi ka sawti hun laia prem kha ang hle mai. He lam chu nge le? Marnot. Okay, a lawmawm e. Marnot lam pawn rawn che tha khawp mai Madhu hoin. He lama te hi. Sawi ang khan daihlim ah hian ti hian a daihlim lai zel chu khanin thu hmuk mai a ni e. Muhil ami beka beki atangin zai rawn kal cheu pahnih maw tawng thiam lutuk lo a mah hi beka beki a lama an v c tlang au ania chawhte wala ania mah hi maw pahnih chian rawn kal anih chu beka beki atangin mizo an ang khawp mai hei hmel hi.